tun tumakan en haule tur chu I got a cheese skill from another world episode 3 ania video hi mo no milo ti ni cho milo like sakula milo share sakle effect donia uya chu thil thar mu chhuwa tumin khovel danga kalle chu atuma chuti lai tak chuan owen in dark forest chu chulai ram chunga mun hlau om berania monster hlau om tak tak anlal ram poron beya ti chefek tai tur ko pachak an om thu a soi kha he chuak zuka in nei tu size chu dark forest a chon engtia cheng mai theinge ti chuangai tuana sa hle rampil ril taka chon kal zelin monster hlau om tak tak chu azong zela che thom chu she thutin orkin uino te a beilai chu wa muwa uino te chuan beile turin chakna reng reng anei to lawani hladeu taka tang chuan uya chon alo thlir renga orc chu level 600 lai mai ni in a attack power po level 6 ni ani hem mai uino te chu puilo wakal san mai chu atuma ma se orc chuan tu tok mai lova a bei chhun zom zil taka chuan uya chon kal san mai chu atum ta haulo kapu kha kadin muna hian ding ve ta se he tiang thili athlen tir big hau lawang ti nai fui ve mol mola orc chu nunglama tang chon bein anwai bo ta ngala uya chuan chu timaya ol sama ahne chu makati hle level 1 lek ni chunga orc alo ne to dan te chungai tuain he siam shai siam chuak tu hi tu tak niang mo atia uino te lampan chon kalin alo ngur chhar chhara poson chu intir ngalin uino te chon uya kuta chon aliak hlap hlapa uya chuan a han be vela chu uino te chu mania tal ve mai mai omna mun tur po nei lo ani ti a hre thei ta a uino te hne na chuan a ina azui hodu empty azo chuan adu ti lantir nan alo bove ngata uya chuan ol sam takaran khoi ngam theina skill chu nei belin uino te chu akup pui thara chuan asiam ta ngala a status chu check-in level 500 break fenrir ani ti a hria chona thong hle uya chuan uino te chu a ming phu asak tha in a hria a mula dum veka wangin night ti na ming chu a phu asak ta ni a ina chuan letin orc king in item a thau dekha a en kuala a strength magic stone orc sa them ngun nam le pho orc king in a man dekha alo ni a ma se chung man ro te chu mishing man thai chi ani lawani sam khui wang tak mai sam ti thang chak thei chu lo om telin night mul chu a khui sak hliau hliawa uya chuan a status su check-in level 235 chau alo la ni a monster level 600 a ne to chung po a level alangai reng mai chu angai na shelo hle uya chu a chena ina a ho nu chuan night chu aina chuan nu chein school lampan chon akal ta ngala a thian te hne na chuan an che vela ran dor a om taim ti chu zotin ui avul thar thu chu a hrila kai dei chu lo phur hle in a ui te thlak chu mu tir turin angen ma se kai dei chuan a hnai ema wangin uya chu alo zam le hle to a om dana wang chon kai dei chon ngai dama dil ngal uya chuan smartphone anei lo wangin a ui te thlak chu anei lo thu a hril phone tak yel po anei lo chu a thian te chon makan ti hle ma se uya chuan man tang kai na anei lo thu chon alo changa a thian te chuan ran dor omna mun chu hrilin an kalpui man lo thu chu an hril tel boka ma se kai dei chuan a kalpui man thu chu lo soi ve wat uya chon apui dona wang chon lom thu a hril ngala kai dei chuan in dei turang chuan lo ngai tu avelin uya hnena chuan lungai mi lo turin a hrila uya chu aina chuan ho in night chuan alo zuan ngala kai dei ne na night mamo tur an leite chu phorin ngong or alei thar chu night a or tir ngal pona chon hroi chuakin parka te chuan an leng duna mi zong zong chuan mel tha lo ti hle in night po chu do man ti hle ka ori nen chuan in muhlolin awi te thar chu a mu tira kauri chuan chul heu heuin awi te thar chu do ma ti hle an bul vela mi te chuan in ngai zong emoti in mi an lo ti hle a kauri chuan nai chu eng breed nge ani azo chuan nai chu fenrir ani ti chu soi chi ani lo wangin shelo ang deuh chuna om kwal ta vela kauri chuan ui fing takani ti le uya chuan duat taka ain kolawang chuan a hlim hle ti chu a hre thai ani chuti lai chuan meiche pakhat chuan uya chu aron kawa meichia chu tu dang ni lovin alo tho pui to thin model mi u alo ni reng mai chulai bor vela chuan cheng ve in
parka chuan a len kwal vel mai thu a hril uya chuan ka ori chu a hmel hriat tira mipui ho chuan uya bula chuan meiche hmel tha tak an mule tamai chu makan ti hle mi u ani ti an hriat chuan an ngai ven ngal hle a in mule ngei tura in tiamin mipui nan chimboi tak ma chuan a in thiar fil him ta ngala ka ori chuan mi u chu abial nuani emti chu azot ngal vat ma se uya chu thong hle in voi khat chia an la in mu thu le atan chona that ma wangin a phulo thu chona changa kauri chuan a thu soi chu a oi lo hle chuti lai tak chuan meiche au thom chu hria in ruk ru bek ne tlan chhia chu an va pu a kauri chuan ti ngai na hrelo hle in uya chuan nai chu zui turin thu a pe ngala Peter chu boy som ngalin railo te hnuan nai chon miswal pa chu manin an omna hmuna chon a hnuk let lia uya chon kauri hena chuan police chu kol ngal turin a hril miswal pa chu tal chuak thutin kauri chu vi tumin atlan phei ngala vanei thlak takin uya chuan a kuchlo man chatin leya chuan che thei lovin anor bet ngal mi pui zong chuan lo lomin uya chu bonan ti hle a kauri chuan a chan him le wang chon lom thu hrilin miswal pa chu police nena chuan an pe a uya chu a chena ina a ho nu chuan ramhnoi pilril taka chuan thil thar mu chhuat tumin night nen chuan an chuak le ngala monster hlo om tak chu mu in night nen chuan an beidun zela reilo te hnuwa orking chu mu in night chu alampan chuan atlan phei ngala a ngonga chuan se in pol sam takin ama che chuan a hne ngalani dark forest a chuan lut thuk telin crystal deer level 630 lai mai chuan hmuwa uya chuan invisibility skill chu mang ngalin a en thli thlaya magic power anei tamzi a hriat chuan beidan tur chu a ruwa man ngala ma se rin lo takin invisibility skills a man chung po chu naron pu thei tlat wangin beidan tur ruwa man na hun po chu anei thei talawa crystal deer chon bei ngalin anin then sang ngala nai chon hamatum ma se aki mang chon lo in dangin mai al puk na tak mai chu asiam ngala water energy chak tak mai chu som khom le ngalin uya lam hoi chona ka phei uya chona lo bum pan sham monster ne thei tur chon tho dun an ngai ti chu hria in night ni na chon ti boy turina ti a night chu rang lutuk tak mai chon azuang kwal ngal crystal deer chon a magic chak lutuk tak mai phang chon na se takin alo beilet ve ngala ma se night chon lo bum vekin a ngonga chon se man sham uya chon rem changa la in ol sam takin a hne ngala item drop chu en kwalin box mak tak mai chu a hmuwa ingi ani chu en ngalin in bol na mun du huna lakson thei ani ti a hriat chuna lom hle uya chon en chin ngalin du thlan tur tam tak mai chu a hmuwa ram hnoi in bol ngal chu du hle ma se a hlo om thei don a hriat awangin a chena ina chun an let tak ngala night nen chon in bol dunin nuaman ti hle atu ka chuan nitil roller nen chon in bayin aver chak ema wang chon bai harsan ti hle a chak lutuk tak me aron vir phei chu uya chon lo bumin banga chon tang ta dai mai chu vele uya chon asat lum ngala a topa a level chuin upin level 240 akai thei ta night po chuin up ve bokin level 510 lai mai ani to ani monsterin asut na bang choron chim thutin puk thuruk chu an mu chuak ta puk chunga chon lutin monster an nayem ti cho hriat tumin asken ngal vat ma se puk chunga chuan monster mu tur an lawani mak tak main mei cher choron al thutin room zau tak mai a chon an va thlenga chu mun chu en kwal velin mishing ru raw law le teng mai a mu chon uya chu a thong hle nai chon le khabu chu ko muin uya chon a char ngala seis le khabu ani ti a hria chona phudeu zoka le khabu chu a chiar ta sei chu a thil ti apianga chon thiam chung chuang hle in pathian ang main thil ti theina chak tak anei thu te chu ain ziaka pathian ten anzinga tel ve tura an somna chu a hnar thu te po ain ziaka ni chu le khabu chuan uya churon bia in a chakna te chu a hmang thiam lowani chuan a bul vel mi te tan a hlo om thei thu chu a hrila uya chon engtin nge apum pel theyang ti chu azot ngal sei churon tong chuakin atana merin tlak zong tur chuan a hril sei chuan hriat bel du anei ni chon zot le turina tia uya chon magic thiam adu thu chu a hril ngal
chu vele sei chuan a magic thiam zong zong chu le khabua chona ziak khat ngal veka ma se uya chu khovel dang mi ania wangin mana chu ataksa chona omve tlat lava chu wangin magic chu a man ve theilo thu a hril ma se rin lo takin sei chuan uya hnena chuan amana zong zong chu a hlan chhong ngal veka uya hnena chuan hlim taka om tur le anun tha taka mang tur chuan a thla liam ta ni uya chu ina chuan let le in le khabua tang chuan magic man dan chu azir tran ngala ama hwal vel tu magical energy chak tak mai chu ti chuakin magic energy manipulation skills chu anai bel ngala le khabua chuan magic mang turin a energy chu akuta chuan som khoma a magic man du chu ngai tu tur chuan a in ziaka pona chuan chuakin angai tu na mang chuan water ball chu a siam ngala night ball chuan lo siam thiam ve in thingkung lam hoi chuan ang kap phei popa rin ai dei na ka chu lo na in thingkung chu a kotlang zok mai ani chuti lai chuan lal in chu lo langin lal ber hna chuan andam chhuwa chanchin chu owen chona lo hril mek uya chanchin te chu hrilin lal fanu in nei puya asom ti a han soi chia mai chu lal ber chu thin rim hle in uya chuan a thlem thlungei ni in angai nget bur mai ani school chu lo lang le in uya chuan seis le khabu in magic mandan azir lai mek chu a omna khovela chuan an shet ngai lo wangin mangfim khur tura a hril kha angai to leta anzir tir tu chuan kar tharmai chu camping an nei hun tur ani to ti chu soin group pakhata mi pali zel om tur chon a then sang ta hloma uya chu kaidei akira le rin teneng group khata chon om hawin field trip an nei tur awang chon kaidei chu alo phur fa le hle to a ma se uya chuan camping a hak tur le mamo tur angte an nei lo thu a soi chuan kaidei chuan shopping mall a kal chu a rot ta ngala mall lampana an kalai chuan kaori chuan aron zom ve a singo chuan an king kaori alo tel ve tur chu makati hle rio po chuan uya le kaori te chu thian an lo ne reng ti a hriat chuan mak ati na oi lo hiala a chan chu chairman fanu ani a tu man kompha ka an ngai lo wang ani ma se kaori chuan zirlai dang ang thawangai ve tur chuan atia uya chuan khoya nge akira ati chuan singo chuan alo kalve theilo chan chu hrilin mola chuan an lut ta a uya bek tur chu en puin an thlan pui nuwa chuan len chua ho chu an rot le a game chi sang sang omna hmuna chuan kalin singo chuan crane game a hmu chuan a character du ber chu hmu in a phur ngal hle ma se a khel thiam lo zia chu soin uya chong kalau ti chin donem ni atia detect weakness skills mang chuan ol sam takin voi khatna alak chua sak ngal kaidei chuan zo telem chu lak sak ve turin atia a skill mang chuan ol sam takala chuk le in anja vai ta tur chu alak sak ta vek mai ani kauri chuan arkain chu avoi khat kalna ani thu soin athil pe ka wang chuan achunga lom thu an shila mai che ho chu thom no te en kwal an du wangin bazar chhun zom tur chuan an kal sanga mi pa ho chu cafe a chuan thil in tur chuan kalin an ti hawa uya chuan chutia a thian te ne na hun hlim om tak man chu nuam ati zia asoya chuti lai tak chuan alam choron ri thutin kang mai a chhuwa thu an soi chuan rang thei ang berin tlan chhuwa chu an tum ngala uya chuan mei che ho chu ngai tu chuak thutin man mo takin an omna lam chu an pan ngala in chung chhauna kailon an thlen chuan mi pakhat lo ding hna chuan a thian te alo mu lo chu an zot ngala chuti mek lai chuan rio chuan kaidei hna tang chuan kol dongin in chung lama an tan mek thu aron hril uya chuan a thian te chu ngai tu hle in man mo takin atan chho ngala kang mai lo chhuwa tanna mun a thlen chuan thil mi thei rual ani lo ti chu hmu in magic mana hun ti chu a hrengal a taksa chu magical water mang chu tuam ngal veka mai al hlu kara chuan tlan ngalin mai khu awangani khoshela valo om to a thian te chu wa hmu in an lampan chuan atlam phei ngala midang pui ngai an lo omem ti chu hriat tumin a detection skills mang chuan building chung chu a scan ngal wat an ma ni chau chu an om to ti a hriat chuan a magic mang chuan mei che ho chu atuam le ngala mai al chuan a san zual zela wangin an chuk theilo meyang ti chu hlau hle chuti lai chuan rio le singo chuan ponama tang chuan lo thliarengin officer hna chuan building chunga chuan an thian te an la om thu chu an lo soya ma se ka mai chu thelmi ani ma lo chu ti thei an nei bik lo ani uya chu chhuana zonga atlang kwal mek lai chuan
in chung choron chim thutin a zuang son ngala kauri chuan a thil pek chu a thlau ta dai mai kang mai chuan a sat to ema wangin chuang ina om to lo tia hriat chuan a magic chakla tuk tak mai mang chuan chuana chu in siam chopin building chua chu arap chim thlam mi a mia uya chuan mei che ho chu him takin a chua pui thei ta ni mei che ho chu lo boy som ngalin kang thel tu te chuan uya chu a che dan a thlak taka wang chuan an hau ngal mol mola kauri pa choron thleng ve ngalin a fanu a chan him le awang chuan lom thu a hril uya chuan a pin thlau tak kha pilet lia kauri chuan apa chu kwa ngalin uya chuan chung kwa anin mangai thin zia chu a hua ma se chung kwa tia soi turpo anei ve lo awang chuan lungai hle a ina chuan ho in chunga lu vele chuan nai chuan alo zuan ngala a ho hun lo ngak hlel em tu anei ve tia hriat chuan uya chu hlim hle a video mu no milo ti ni chu milo like sakula milo share sak le vek tonia next episode 4 karon di chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia next video kan mule vek donia